Genesis bunglina Adam chuan anu pui e fichu pola nawa paya kaina ashringa lalpa zara fapa kaneita atia nawa bela chu shringlea abela chuan bera mavula kaina chuan lo neya engamati hnuwa chuan kaina chuan alova thlai thar chu lalpa nena thilana ta naron la a abela po chuan beram no piang masajinga mi aron la a asa thalai ber chu hlana lalpa chuan abela le thilhan chu alo loma kaina chunga le thilhana chuan alom lo kaina chu thin ura a hmela dur takhupa lalpa chuan kaina hnena enga tinge ithina ura I hmela dur tak le thil tha ti lai hmel po atlimang chu thil thai ti lo wangin sual chuan kongka ngak lel takin chang rang cheni ma se ihne tur ni sin tia kaina chuan naw abela hnena ifeng miang atia lawan thlen chuan kaina chuan naw abela chu beya athat tamaya lalpa chuan kaina hnena naw abela ka khoya nge om tak atia ani chuan ka hrenang ka naw veng tu ka ni em ni atia ani chuan eng tijiang nge hetiang thil hi ti le inaw thisen no chuan le tangi min awasin chu wangin nangma tha nge inaw thisen no dong tu le chunga hian I hmingil to do no ni loina I poina ra seng tur nei lawang le a hian chanhai takin iwa vai to ang atia kaina chuan lalpa hnena min hremna ma tur zo rolem ni voina herama ta him hin choka I hmu lo turin ka om don ta ni sia le a hian chanhai takin ka wak vai don ta ni chu wangin mi hmu piangin min that menga sin atia lalpa chuan hnena that love kaina that chu let sare phubala kani ang atia a hmu piangin an tha mai lo nan kaina chu chin che na siam saka lalpa ma ta kaina chu chuaka khochak lam notrama chuan om ta a kaina chuan anu puya pola naw neya enoka ashringa khua asiama afapa ming join enok avua enoka chuan irata fapa aneya irata chuan fapa mehuza era aneya mehuza era chuan fapa methusa era aneya methusa era chuan fapa lameka aneya lameka chuan nupui pahnih aneya pakhat ming chu adai ania pakhat ming chu zillai ani adai chuan zabala ashringa ani chu beram vula puan ina cheng ho thla tu ani chumi naw chu zubala ania tingtang le pheng long tummi te thla tu ani zillai chuan tubal kaina ashringa ani chu dar le thir hman rutin reng cher tu ani tubal kaina chuan farnu na mai ani lameka chuan anu puite hnena adai zillai ka thu hi ngai thla ula lameka nu puite u khosoi hi bengkhon ro min tipem tu chu ka thata min votu thlangwal chu ka that bokani kaina phuba la ami pasarian thi chuan lameka phuba lak nan mi som sari le pasari an thatang atia adama chuan anu pui chu pol le a fapa hringa apinga seta asa a kainan abela min tha sakta ka wangin na aya pathianin fapa min pele ta ni hi atia seta po chuan fapa neya apinga inosa asa a chuti lai chuan ni mi ten lalpa ming chuan lam tan tak ni